PASALTHA KAWLRUMA te UNAU Chen ni na ziak tu Muantea Khiangte dore ma chuan ole lalpa kan lal hian a khuale tuimang ang le drama chu phal don hau lova in leido kan lo ni ta ni point UNAU le tarchak lo le chen na in em chu kanin za ton sakaniang chu antilet ve ngata lal chuan bunghut ngutin niang miang tlang sir lal hi ka thu to pe zanin chu khwal thatlenin ka thleng cheu amai ro chu in film khur deuh don nia anti chuan dore ma chuan lalpa kan lo me lo tin lal chuan au pa te hena kan lu sei khwal te in lo thleng mai neng chu tin o chuan nei zui le a tlang sir PASALTHA tai bo ka chuan kol ku nga chu thlengin thilom zia zong zong chu hril fai kela in an thlen chuan tai bo ka fanu chuan chu tialu sei tlang valian thathel thol le pian thiam tak mai mel thabok si a u ne na anin lampana ron in zui thla mu chuan alo en dau mai tual ron thlen chuan chua zawi chuan kanu kapa lu sei khwal kan nei don ani ngat mai alo tia tai bo ka chuan a chung te chuin mel hriat tirin chi bai chuin in buk tona apa tai chu ma chuan tlangwal chu kan in chem har ngai don ta ang riau maya kan lal thu vai thu chuan in lal lai tina ve hle don ti po chianga an ti chuan kol ku nga chuan nia kapu a poi khop mai in leido kan ni don ta chu ni siele an ti chuan tai bo ka chuan kol kung keini chu kan in hel sham aniang chu alo ti chuan kol ku nga chuan ni e utai bok in lal hian thutluk na siam fulo dewani kapa hian chema choi le nge in karinga tin kapa kianga keini UNAU kan ding bokang an ti chuan tai chu ma chuan wala tungai pa le tian zo chuan kol ku nga chuan lusei PASALTHA huai sen hual za sela hi kapunia kapa chu thang za sela ni anti chuan tai chu ma chu a phuzuk mai e khayo phai puila in belti na em ni anti chuan kol ku nga chuan kapa le kanu hi cha sualin kanu hi aruak talo tlat maya ti chuan phai pui kholama hian an tlana ati lai chuan tai bo ka chuan kapa amang chia hi phir puya nei nge ngea alo ti zawa tai chu ma chuan animo keini zong kanin za ton sham aniang chu anti vele chuan kol ku nga chuan kapu te reng mai khoi nge boru ka ri rio mai hei utai bok farnu poi nei mel thae ka farnu nen po in an na rio an nei le ngala anti chuan chua zawi po fiam thudu ti taka oi min tluk don em ni lo ti vatin anui zui ar maya kol ku nga chuan atluk thua chon tluk la love ani chu beng le lama thawak lova biak rin te hi ngai dewa anti chuan an nui ho ta dara chua zawi chuan kan lu sei khwal chu iruang am en chuan sai bung po pu zo khopa moi nia i cham chung rei don lo nen thing khona fa thing khu min e puila thang anti chuan tai chu ma chu lo in rol vatin mai thina chemte khwal tha te chun duat ngai e alo ti hlup chuan tai bo ka chuan moya UNAU in ngai na tak ang mai la ni chau chuan kan lu sei tlang wal tha hin chor ve reng te se nakin loka chuan kan mel mai na kan en ngai to don sia lo ti ve thungin chuin zom na chuan eng tiang chen nge chiat na thlenang ti lam reng an ngai tu phalo chuti lai chuan sela te in chunga ve thung chuan KAWLRUMA chu vei ton sekin ngai that lo na lian tak mai chuan atak sa te chu tuama a kha tok chuan an tho halin zanria bar khamma chuan angai that lo ruk na chuan chung lama atur na hle ni turani aral thuam fam kim nen chuan in belin kanu kapa kol kung he ka ngai tu riau mai man lian faisa kha kaip te a lo dala
กำหันโมง่ายตัดไม่อันตีจวนอนุจวนโอ้ยเละตั้งงดทีนะเราตีลักกะเสละจวนเจมินูจุดที่นั้นติงไงเราช่วงละมาตุรตูนัดวิวฮิจวนอันดูทัวอมตีรไม่ฮิอาฟินท้าโจกันเนี่ยเราตีจวนอนุละจวนป้าเสียร์อินชูนฟูลมลุตุกไม่ตีนเราตูมักไม่ก็รู้มาจูมีหมู่ตำเราเทียงเบอร์ตุรจวนกาลินได้เห็นจวนนั้นไม่มีชิงวังกันูก็มาโมเจนี่อันตีซับนูจวนม่วงจางอินเมงทิ้งจาระจังจวนอาฟาปะโกนจุเหล่าจางอินกัฟปาเฮตัยเกาเมตีป่าจวนเลยละมารอนโลกลาเดลาตีจวนอาฟาปะจักาดอมลกินหลังสีลำปันจวนทอปุยตันนัลได้เฟมาเห็นจวนอนุจวนหลังสีปัสสาวะลักาขานิฟิมคูรดอนเนียหวยหูเจนจิลนิคาอันตีจวนก็รู้มาจวนกันูไงตัวมกันนิลาวเนียเอ็งปอนิเซมังทราพดไม่เล่ตีนอนุจวนจานเขาปุยละมาอเลดสันเลตาหลังสีปัสสาวะตายโบกเตตัวละรุ่นลิงอเลตังวัลสมรัวเวลดิ้งคอมจวมหุตารังตักจวนปันนาอินอันตรงกัจจวกโปอาเชพาการุ่นลิงจวนพายปุยขปัสสาวะทั้งจะเสลฟปาลูกลากมาเหล่าจูตายโบกอินตัวฮิกกัลสันโดนเหล่าเหล่าติตูนาตายชูมาจวนกอลกูงจูเหล่าดังตลาดินเฮ้จูอิเบมีนี่เหล่าอันนี้ก็ส่งอัตักษาควนเชนจิลตูโนมันนี่เหล่าตีนกอลกูงจวนกับปูลุเซตังวาลเฮียนเปียลรัลกายกับเหล่าเร่งเลยแนมตีนอาเจลนักกุจูพีท่ากันตัวมาอาชิมทัวให้จูเกยมามีมัลบวยนานี่ตีนเลยกะละมาจูน่าเป็นชัวตาชัวจะวิลาจูเหล่าจับเจ้าโตไม่โอ้ยกันูอวันปอยตักหันติวงอินกอลกูงจวนปัสสาวะหัวจะเสละตุปาทั้งจะเสละฝปาเฮียนอีปอยก็สอยอมก็เชลวากันถาตูเตขานิปอยนสอยนิจวนเองติกไล่ปอยนก็อินเปย์อารอนติจังเวรัตมายาจุดที่ไล่จวนอันนุ่งละมาจังเฮียนก็รู้มาจวนกันเอาข้านี่เองปอยเงยสอยอารอนติเวเลตะเขาไม่จูอดัมทับไม่เละวอดไรไม่สีทีน่ะไปเตลทัดเอาเราชวนละลำจูรังตะเกนันหอยรุ่นลิงอะไรมีดังเขาจวนมักติเจ็ดเฮียนเราเอ็นินกอลกูงปอจวนที่ลมเสียเสียตินเอาจวนนุยสัการุ่นลิงจูรักตะนกไม่เละเอ็งเบรเงสอยละเสียเทนี่เราอินทิ้งหารินกตานี่ดังลำจวงเราเวตีนเรามาชนงาละมีปุยเขาละจนปุ่งคอมจักเฮร์ไม่อันก็ปัสสาวะจวนลุเซลูคายเละไงโดนนี่นันริงทุบไม่เสียมาเสเองเราเทงโดนเสียดเรากอลกูงจวนปัสสาวะเฮลมาจอกเล่ตียอากอลเจมจุพอรินตัวละจวนจุมทัดชักไม่จุดที่ไล่จวนตั้งสีเราจุทลบลบตายโบกับตัวละจวนรอนเทงอินกับปัสสาวะอินการถูเจียงตะกินันสอยเตเล่อันตีจวนอรุณลิงจวนลัลปาพายปุยลัลเฮียนอรุณได้ปัสสาวะทั้งจะเสละเตปูรินกันเชียดนตูร์กงดับเมกันนี่จุดที่เมกไล่จวนขวลชัดเลนินเราเทงดูไม่หิมักกติจอกตัวน่ะเฮียนตบกันเทงหาโลลวังตีน่ะโคลเจมจูอภอยชวกตะซาละลัลจวนอามาตังวาลโคลกูงจูรุมเซตเฮียนันเมลินกับปัสสาวะสอยจูดิเกมอันตียาโคลกูงจวนลัลปาอาเชสวลเดวานีเกนี่ไอโคเลียนโจกินนี่นาวังเฮียนดันเจปินกันอมเมกันนี่กับป้าเฮียนกันเปลี่ยนมาอินพายปุยลัลฮีเบลได้ตัวรุ่นได้คัวเล่ตุยกันนี่ตัวโลเวอาเลาตีจวนก็รู้มาจวนเอ็งคัวโปจุเลานี่ละเอ็งปอยนาปัสสาวะอิมัดชนข้ากันนาวนี่อีเบยตอกตูรจูเฮตัยเขามา
tina ding kak ta ha maya lal chuan kol ku nga te UNAU chun en ton zakin ani nang lutuk chu makati ve hial zokani chuta lal chuan KAPASALTHA ahun ri love tuna chun in thla dulla ril rufim tak puin thla zalen phot maite anti chuan arun lingala chun alo du I kholo maya ka kol chem hian mi hring ti sa du te mai nia atu zok nge ka ma chuan lo ding don cheu anti le chuan KAWLRUMA chuan keima hian le tina ma tak chuan aron dinga chuta zong lalpo chuan ti ngai na vak a hretalo ani chuan KAPASALTHA han zo fella no pui kan dom dun don nia tin lal ina chuan let san ta dai maya mi pui la chu lo pung khom zelin an PASALTHA le lu sei tlang wal pian thiam zet mai in ma chon chu an en thap to maya KAWLRUMA chuan ar ngalman tumang maya khatia kun dun te chuan izang kha kul zo vek donasin alo tia chuti tak maya an ko PASALTHA ngam mai chu mi pui chuan makan ti hle zok mai run linga chuan ani chuan khai o tia vir zokin a kol chem chuan vai chuak puata a fu nge chu ring bokani mi pui ho po lo tre thatin ma se boruwa ka chuan a vai thlon tatlat mai KAWLRUMA chuan ngoite PASALTHA ka duai chuan I muang hretani tian au el lein run linga chuan khai irang vei fu mai ka ti I bei tham do ne khai ole ti pa chuan an virle zokin aron bole ngala KAWLRUMA chulo person nolin mi hring tia moi lo khop chuan a person zung mai sia mi pui ho chuan makan ti kher mai run linga po chuan makti na rio anei vea engemon cham nokin a cheman vai zot chu pui tu no mani ti hriat tak mai hian a kol chem te chu a phe chuak voi maya a to pa chuan KAWLRUMA ban puam chuan at hlakin run linga chuan in veng seng ta big lo mo naupang an ti deuh saka KAWLRUMA chuan khai hetiang te chu choi ti tui thampo ni lo hi khai ole ti pa chuan ron dok chuak puatin chu ti rual chuan a chem chuan vai tak mai le run linga chuan khan lo han takani tol nun zat pa chuan KAWLRUMA kol chem chu lo khak per velop lop renga ma se thapek na zo KAWLRUMA chu a khan ngang lo ani lungte chu rap hrualin a ban ka kara chuan KAWLRUMA kol chem chu ron tlang phei zok maya zakau hok khop chuan an pot le tin run linga chu tre ta that mai a ban le lam chu zoi ta nok mai sia KAWLRUMA chuan PASALTHA I cherang hle mai ma se kha I kut thala mila nei ti pa chuan a bo le ta KAWLRUMA che chu arang ti pialamani mak ti lo ponom lo arang taka bo phei pa chuan vir ton zokin tai bo ka te tual chu a khurum maya an mani pom mu chian an harta chuti lai chuan mi hring na tur tre that chuan mi pui beng chu luwa tunge ni pon hai lo chiang khop mai KAWLRUMA chuan arun linga dar chu uai nop khopian lo sa saka tuna chuan arun linga PASALTHA huai sen le nun rong chuan a hun to pathleng ve ta ni leya chuan thing nokin makti taka KAWLRUMA mel pa le rum ham chung hian wala kalu hian la ro le anti chuan KAWLRUMA kol chem po phe zokin run linga lu chu leya chuan a lir ta bop maya mi pui ho chuan lo tre tur mai ni chuti lai chuan tlangwal ho churon ri hakin englai ma fim khur na lo ngai lo phai pui tlangwal te po an lo in ring ve ngala chuta KAWLRUMA te UNAU an che tak mai zong an mazon chu akua khena ko duak maya kholaya chuan thisen tam tak luangin tai bo ka te tual chu thisen hian a lu khat ne hle mai KAWLRUMA te UNAU chuan chol hau lawain thlop chung chuan
an thapek chu na sia chu ti lai chuan an pasal tha dore ma chu tre thatin an dula fei ki bar lut vu mai dom pa chuan kunga pial la tangin kalo thirang cheu tina hlom top maya KAWLRUMAN dore matlun muzet chu arab thak zeta a orol chuain an melma te bit na laya chuna zuang lut ta chuta an vai tak tak mai zong an tu zoi mai ni zo bela tu tur chu kol ku nga chon muin arang takin alama chuna tlan pheya tlangwal pakhatin a oma feya chun le chia chu adang man lo zo bela ka tang chuan thisen ron chuakin en reomatic her mai kol ku nga chuan kap thiang le zakhama chu aw thotin zo bela vengin a kol chem chuan vai chuang hal popa kol ku ngan a thian ten au le chuan kap thiang hoi son hlek chu a poita ni amitan la son zeu chuan pial ra la kai tir ta an melma te chuan an tam hne bokatin ni kap thianga bekhe khuama le tlu chuan a sira ding zakhama chu avadel khera zakhama chuan a kol chem chu tluk puin le atlu rual chuan ama kol chem ngei mai chuan ain a thler duai mai boka chu vele tlangwal pathum chuan ron chun ronin mela loi mutlak po nei talo tuna chuan KAWLRUMA te UNAU chi an ni ta melma te chuan an hual bet hne hle mai sia an UNAU chuan in vengton zakin an hnunglam chu an in sideu renga aron nai piang mai chuan lo vai thlu mie mai tlang sir PASALTHA beng uwe chuan anau te chu lo fui sau savin an lu hi kan lange ngei turani tin fei ki bar chuan aron hol pop renga KAWLRUMA chuan thohal khalin anau chu veng pa kan tlu ma hian lalin lam hoya tran kho te hi ka su kuanga ta chuan chak takin tlan la lalkhi kan thun huaya kan da ngai chu chi chu kan him na turom chunani an ti sap chuan kol ku nga chuan nai love ka phat san don reng lo che alo tia KAWLRUMA chuan o karon zui ngal don che lom ti pa chuan vir zokin lalin lam hoya tran kho telama chuan dok chuak ta a kol chem vai chu chuan thlon lo chiang khop mai tlangwal pani chu leya thing hokin an ngonga tanga thisen ron chuak chuan hup choya eng han ti then ni talo KAWLRUMA sut kuaka chuan rang takin kol ku nga churon dok chuak velea KAWLRUMA chuan chak tak mai zui ngalin silai ron puak ta thuaya KAWLRUMA dara tak mai chuan ngen mu chuan ron dengin leya chuan a hlom noka akut lelam chuan in beng kangin thei top chuin lalin lam chu pan le ta thova beng uwe chuan awa chel ngai vele tirule ti pa chuan boron an tuma KAWLRUMA lal tu la thlen chuan leya bok thlopin vai vuta mai kai luai chung chuan an dak chuaka an hnung loka tlangwal ron ho chho mup chuan melin an nui sak mai chu vele lal le ka puya chuan kol ku nga chuan lal chu ron nor chuakin a shoka chuan a kol chem chu chuk tuaran maya tu maron nai su han tivin thatin in lalu hi ka lak in du lo chuan tol le ro ti pa chuan a u lam chuan hoya ka u thoda che mi huai sen thla kan ni lom ni an ti zui le zata angam chu lo nai teu tia tlangwal ho chuan mel kualin an lal kai za chuan tlo thlep noka imi te khuan ka u khurang takin kian san ro se an ti le ta ka chuan lal duam le doi zepani na churon lang ngalin e khai ka tlangwal huai sen teu kian san mai teu a ti tham truak mai chuti lai chuan KAWLRUMA chu thele wa in beng kangin lal kai te na chuan aron kaya kol ku nga chuan kau i thaim lo tin o ka thai tui ka in du ni an ti chuan kol ku nga chuan lal fanu churum zet thianan melin kau hi tuiron pe vat ro an ti chuan lal fanu potlan ngal dor mai
KAWLRUMAN tuitlem anin chuan a har sot hian a in hria adara silai mulu na chu na ti na tur ut to mai bok sia kol kunga chuan kalkonga kan ei turon larang ro an ti chuan lalnu chuan chemte tia afanu chulo man betin KAWLRUMA chuan lalnu chuan nai thuta I pasal duam zet hi se chain kan chai mai turania khoya nge karal thuam tin pasal thalam chun hoya beng we chuan indam kho chu don chuang lo kan lal kha thla vat mai ro aron tilu lunga chumin hu chuan anau te chu zai zirin asem darta kol kunga chuan lal chu bekan ben chor pa hian I duam luata I tuala thi sena luan ta khi tinan tham thole lopa an duang zong an khom nu chuan lal le lal fanu chu in phen nana mangin tlang sir khuwa chu an chua san don ta lal chuan katlang wal huai sen teu min ngai tua su ka him mang an du chuan mu phot mai te se khongain ron nai su ati lom ta ka chuan an zui ngam talawa ma se beng we chuan anau te chu kau khomin thuman ho thak tak chu an rel ho ta thowa ko chuan thlen chuan lal chu chuain an him nan lal fanwero chu an hruai tlanga rampil rila chuan lutin thui fe an kal nu chuan kol kunga chuan lal fanu hna chuan kan thu zom lai hi mani mai ani lo zonga ati sawani vai chuan I chunga thil poi taka thlengang tian vau ngalin KAWLRUMA hliam chuan khosika siama a khur dar to mai lungpui ngheng chuan thut tirin lalfanu chuan hlau thong takina mel kal maya kol kunga chevel chu lo en davin kol kunga chuan nga nge khatia min en renga nang hi inhok sak mai ni tuna hian ipalal na khuwa chu pan mai ro anti chuan lalfanu chu trap deuh pur maya hetiang zan thim hnuai hian eng tin nge ka kal ngamanga lo tin kol kunga chuan anian hnu tia apon fen tlang chuan zai thlerin a u hliam tuam nan chuan a hmangta lalfanu chuan iwazak theilo ve min khoi hleksu lo tin kol kunga chu ding mar zot mai lalfanu chu nget zetan chelin khanglang che chuan kan thu om turini kha hre ro tinan phi dor mai zong an pia maut luk thum vela chuan hnu chein tikhan miron nai to hlek suang che tina let santa lalfanu chuan hlau thong tak mai hian ka hlau lom tinain nit hlopa kol kunga la chuan a bengkhon du to silo an hnu dewa chuan KAWLRUMA chu thiang der chuan mu hilin a kianga chuan me an chem saka chuta maute sa tin tuya choya lalfanu la hlautan na kol kunga chuan nai hreta leithil chu sokin kol kunga chuan vom zawa anila chuan hrelo derin a mati turang chu ti san mia a u boi pui zo chuan aip te abu fai chu mauthe a chumin sarep te chuan thuk phuma lalfanu la chuan ngoi renga lo enin kol kunga chet phung chu a huat zong takani meiten chom al hnu chuan lalfanu lam churon hoya mauthe tuilum chu la chuakin kha heilo kengro le antibul le muka KAWLRUMA chu a khai khup zonga mutirin a kol chem chu an ro sa a mor zum chuan KAWLRUMA dara silai mutang chu la chuakin KAWLRUMA po a tre that mai ni kho hrelo chuan om zui le ta a u dar chu pun lo nan tuilum chuan a hmuam ma vel chu a silfai sak lea han tuam le ngalin lalfanuero chuan a hmai lo hup choya kol kunga chet dan chu arab dewani anila chuan khatia min en reng lo khan min puita che aram hnuai pasal tha ten an ei dai mai tur chenia an ti le chuan lalfanu chuan huat mel zetalo mel pa hian an mei chena lam churon nai hrata
kol ku nga chuan a cho chum chu changel na chunga thetin kasal nula iron bar ve donem an ti le sup chuan chutia salan ti kher chu lalfanu chuna run to ka tlinga don lo tia le lam chu hoi makin kol ku nga la chuan bar ve mai ro khokar ko nga zan enga mozat kan lain chom don ania an ti chuan lalfanu chuan a thu soi chu dika ti deuh sia a thin lung tak chuan kol ku nga chu a ho thei lo ama le ma chuan hole hlawani tui ti lo tak chung chuan a bar ve ta nge a kol ku nga chuan lo en rengin chuti lai chuan lalfanu chuan a ron mel ve zoka arang takin ami chu la son le ngala chuta kol ku nga chuan sarep rang thum vel chu lung chunga chuan a chem fongan chu somin Muantea thun nu chuan a thuk tholta nakin dewa chuan KAWLRUMA churon chetral tralin kol ku nga chuan a lo dom vata lalfanu chuan chu mi te UNAU in ang em mai le an pian phunga dang lam na reng om lo chuan mel tonin an khonula te la ka an to tur zia te chu a chut nau nawa kol ku nga chuan kau I tha mo an ti chuan ani chuan o ka thae ka pu me ro chu ruak dewani himole an ti chuan kol ku nga chu che vatin Muantea satui hanga thuk thol chuan lem tira avaman la ngai vele kadam song mai tia lalfanulam churon hoin KAWLRUMA chuan ipa lal na khuwa khi meiwa pa ka chan tir donani an ti ngota lalfanu chu lo trap fap mai enge ke hian ti sual ka neya nang ni lu sei nen hian in hnim nai po ka du lawasin an ti chuan KAWLRUMA chuan I du lawa nu hola ti nia alo ti mai sia lalfanu chuan zan thim nuya ke mei che om nem hi min hut chen tu mem ni alo ti chuan KAWLRUMA chuan nui sukin kan UNAU te thi sen luang ai po khani ui om lo zo ke alo ti le mi mai sia kol ku nga chuan a u chu in sum tur lo tin I liam khan ziom lam pan vat te se hei sal nula kan hon ta mai chu nia bu venga tal chuan rin tla kang chumo an ti le chuan lalfanu chuan trap deuh pur chung hian chu tiang ka thiam lo o alo tia kol ku nga nui za deuh chu le lam hoi chuan a nui puta chu ta ron hoi le tin chu tia bu venga poitlak don lo rau chuan kan lal me tang mai talong an ti le chuan lalfanu chuan a teu lo lutuk chu ai chuan thi po ka thang zo alo tia kol ku nga chuan chu tia ka thui nial zel don ani chuan thuoi dan ka zir tirang che ti pa chuan an pan na in lalfanu chu lo ip choi maya a mai mi ching top to mai kol ku nga chuan a hnung lama tangan kuwa thutin eng tia min ti ngai tum a lo ti tham triaka chu ti lai chuan kol ku nga chuan tal du lo mai ro ka salini kha tian ti thai chun zom lain lalfanu la chu a thatop chun lo in venga trap pur chung hian kol ku nga che du dan chu arap tak zetani chu ta zong kol ku nga chuan alem chan chu du tokin a mui chun hup saka mang an nai ni nun chung ri la fan meu chuan bei sei nei chaw hle mai tiro ipa tlang valten min hual lai khan pialral kongka kan ta nen hong zau khopasin ol sam te khap dai mai theireng khan tukhum cha min chona chuwang chuan eng kim a poi zo ta ni thatakin om lai himani mai ipa angari lu chepumi kanilove tia akahup na chun thlain akal san le tadaya KAWLRUMA chuan anau che zia chu ngun takalo enin chang ela chafun chu thetin abar tamol mola lalfanu chuan kol ku nga churum takan melin kathuni se thi sen kha luang lo topang kapa wanga kalo tor ve nangot tur hi om lo enge sot na anti le chuan kol ku nga chuan dikti na chena neya chan mai ngai na hriat lo wang chuan angoi tarenga
lalfanu lam chuan hoin engpo ni se zanarei to thom beng cheng chu to su tikhan muthil tumla var tina kan chu le ngalang an tile ngota reilo tea chuan muchuak chon ron zem chia in lalfanu chu anin karan thut tira reilo tea chuan an muhil ta bor mai ni heti lai hian tlang sir kho chunga ve thung chuan in tina tangin lungai orola chuak emoti mai turani atil tamzo kan ni wang ngota hne thei an ni lo zia chu anin chianga KAWLRUMA te UNAU theina san zia an chiang to boka nakin zela engtin nge an chunga ngonga neyang ti mol mai chungai tuin an hlau thong tak zetani kholai ruang let phung mai te chu tlangwal ho chuan seng hoin mani boy chuan an boy luya tai boka po buain beng uai nen chuan ti painan cheve mola beng uai chuan tai bok tuna zet zong an UNAU te thisen mo chu in chunga ain ngat ta sia an ron erlet nge yang khatiang tak maya mi ring cherang le theina sang kha kala mungai lo run linga po khana khan lo hle chu ni khamole kan lalfanula chu a him lo po kan hreto si lo kan lal hian a nem zonga thu vai lo ni vai zongin kan khuwa hi mewa pa chang lawang ti po soi thei ta love an ti chuan tai bo ka chuan ani renga sin kan lal hian thua ka mang tlem lu hret chu ni a lo ti chuan beng uwe chuan chu kan lal chu idem deuh ti na em ni a lo ti a tai bo ka la chuan i mu ve renga lom mani khuwa le tuite po khap dai thei lova chu wang chuan poi soi lo tam takin nunan chan pha ta chu ni hi a til tam zo ni na hi ma chuana chapo puingot chi ni lawasin kan ti thei tok om chun chu an UNAU te pial ral kai ta phubala turan local huna kan theyang to kalo dana ni mai ti chung po kan lal hian rilru la so son lawani chuan kei chu pem chu dai mai ka duwe ala ti tak deu dewa beng uwe chuan animo rilru tur chu ka hria thiam pui khop mai che a mai ro chu sen te ta kan lo len zana khuwa nia thei top chua mani ko chan nana pial ral kai po ka poiti love a lo ti ve thunga tai bo ka chuan nang po hi hrilfin chi ni love ka pasal tha run linga tina lam ol lova run linga dam lai khan ka ming hi kan lal hian a lam toi hriam chut na che tuna po hian lo ngai reng ro lusei ral ma idinga amazing hlap tuini ma se I ming hi lamri ka ni ngai lowang keizo la hi ada chung nung le don thawani an ti chuan beng uwe chuan tai bo ka thu soi chu an dik ti na chena nei tlat maya han bu ngatin lalmual ki lowang ngota da chung nung don ani chuan rilru ka siamang keizo la mi hnunga in ti pasal tha ve mai hian laldu sangna dongbi ka ni chuan tia atong chun se chil rap arapin chuti lai chuan tlang aw ron aw lava aral kai the chin zong lal tu la kal khom vek turani e aron ti ta ka chuan beng uwe chuan kan lal chuan eng thutlu na tak siamang mo khoi nge bengin do ve do nang miang tin lal tual chuan pan chhota lal tuala mi pui pum khom rimur chu lal chuan an khap dain tian thu soya kan thang lu sei khuwa keini ai khote zokin kan buzola nge in UNAU te nun nan lak saka ka fanu ni se sal kainan kaya tuna hian tlangwal somnga ka pasal tha keizola hian ho se ka fanu la le turin aral thuam fam kim nen zui ngal se ka duni ka pasal tha keizola hian ma hruai sela pasal tha khone ka hian hnunga zuyang abak zongin khochung then fai na tlangin neanga tuna la hian zui ngal turin ka du chewani me cheom nem choman nia liam pui turan ni nen an kalso don hau lawania tin thu top chu siam ta mie maya tai bo ka chuan beng uwe beng bula chuan kati reng khamo
an ti sup chuan beng uai po in se ru tralin a thin rim lu ta wang chuan atak sapeng tin te chu akhur der to maya chuta ring leng long hian lalpa kei tlang sir pasal tha beng uai hian i tan tangkai na ka nei to si lo ani chuan ilal na khuwa hi ka lo chua san mai nge tu nai lam rik i pasal tha huai sen tak te kha lusei hovin kan tlang walte nun nan lak lai khan khoya ngenom an ti chuan laltuala pung khom tlang walte chuan re ngal dak mai kei zola le khone ka po tong chua zayan relo an kun chal maya chuti na kalain beng uwe chuan ilal tuala nge amazing hlap tua ka tran lai khan khoya ngen big bo kha lusei theina sang tak nei hliam tur kha ka kuta tanga tre kham phei dong ania chu i mu mai niang mo an ti chuan lal chuan chuti zong chuan mo min kal dona ka chom ka vul lenin min ep ngam ta ni mo an ti chuan beng uela chu a diau du big lo lalpa i cho mai vul len chu kan i ozong lo mai i tan thi po huamin ral ka dau thina kanu pui fanau te po uap lum man lek lovin a koe ngilin i thu po ka zom thin a mai ro chu hun poi mo ka ming hi mai ve zia maya hei hi chu hria thiam har ka ti ni an ti chuan tlang valo pon thum hak mai lal chuan ani nu ilunga oilo ani chuan min chua san la ti nia a ti ta ka chuan tai bo ka chu lo in rol vatin lalpa i don chiang lo dewani i fanu chu him nge in karinga i tlangwal te hian lusei UNAU te theina san zia kha an hai lo ve a tu hi nge an kuta khan tu leng le run linga meu po an ma ding chang zo lo ania nau pang cheng hai sak taka ngai sa thei tu kha tlangwal kha ke ni be mi ni lo ve tin hei hi ka soi le duwa i pasal tha run linga kha lo dang ni la chuan i mi le sa te hian hlim takin i lai tual hi kan lamoyang ma se tu na chuan eng kim adang lam ta ni e sapui le ral ma i tan ke kan pe na dom ngai ni se ka thian anen hian kan in phat san ngai lo kan thei top kan chua ve chung po imit kan tlung zo lo ani chuan lalmual kil phave lo chuan khuai kan chua san mai nge a lo ti ve le ta ka chuan lal tuala pung khom tlang walte chuan hoi hai tan ta lalla chu a chapo na chuan a del lak loa in thu ni katlang walte fui por zong thlem thuk tum lo khan ka khuai rang takin chua san ro a ti le ta ka chuan tlang sir pasal tha te pahni chu in lampan chuan an kalta anin then don chuan tai bo ka chuan ko chuala main nga o ti zavin anin then ta chuti lai chuan ke zola le khone ka po an thu rual theilo tlat mai anan hui le pap thina a to pa chuan khone ka chuan tai bo ka le beng uai hian dai han pel fel zet chela ti chuan kan zui ve don nia tin thu chuan ti tlu ve tangot mai ni ole tun tum thena tan chuan khati china khan kan du to kanga a sei zong tur chin hi hriat thiam hara kan hun nei dana zirin kan ti sein kan ti toy mai thin kan ti to kha eng poni se angai nom chho viau zele you